Kumin kumsang ni somni pali April ni sari khan Poland Republic of Borussia Russia a Mrs Beauty pageant thanna hun ro pui takman ani a chuta chuan me chi chelo tak tak mai te chu telin mi pui te po chuan chu so chu an ngei ven ve wa te chuan he contest a hian kumsom thum mi sesek buinawa e fa pa pahni nei to po chu tel ve in ani hi so nei chung hian alarin mitin chuan an shevek emoti mai turani a achan chu nu ni to chunga apian nalna awang le a hoi her engkim awang hian chantu po anga in du saktu po anga phiana ti chuan atopa topa phe chuan Mrs top model atana thlan hial ni in ama hun po eng chhautan ta viau mai amai ro chu hetia swang to na le be se na tam tak ani la hian so azo atanga nili hnuwa chin sha zui tur omya lavin se se ke chu abo ta dei mai le chu mai ni lo abo atanga thali hnuwa po achin sha tur ala om the reng reng lo maya amai ro chu achung te a thian ti le police chuan engtik nia emo seseke chu dam taka mule rin alian tak mai nin beidong lavin seseke zon na chu anomna apianga anla thok chon som zela ma se engma thil thar an mu chhuak thei se lo nima sela an thian no an fanole an no chu engdin hmuna po ding ma se zon mo nge chu seseke le chin ti thil tum lian ber alani reng thung ani ole tun chuma po in tan leo leo khis ngei nom tak mai nen kan lo kier le ta ton chuma kan khis nge thak tur hi komin April thamaya thil thleng khani in seseki hi engwanga bo nge ani ti le engtia bo nge ani ti she torin atop thlengin min lo ngai thak sak le donia April ni som pakhat kumsang ni somni palit lai lama khan seseki chuan apasal bori sa anna thona awanga jin chhuak mek chu phone atanga bia in chuta chuan in chung khur thil enge muzat mamo anei to awanga sum anamo thote soin chung leina tur chu adila ma se hei hi apasal ne na abo ma anin biak nu nun na ber aloni don reng mai ti chuan no pangten mamo anlo nga ve to mai ba ka in chung khur mamo tam tak om to awangin se seke chuan ati thinda nangin tlailama a motor chu khalchuakin a service leta a ma se apasal bori sa hian anupui tlai tak taka a service thin chu angai to thin hle maya amai ro chu tlailama service so remti sakbak lo ma se chung kata na a thathim ngai na chuan a pasal remti lo chung po hian a service lui thowa chuti lain a pasal chuan tlai tak taka anupui a service thin chu meichia ani bok nen swamte ato kangti chu a hlopui viawa ma se ke chuan engma hla om lo thole engkim a thatvek thu a pasal chu shil thinin ani meichia aloni bok nen a pasalina angai to na chu a thethiam hle boka nima sila tun anglaya khobial himtok to lo zia chiang taka shebe tu ni thoma se anma mo tlem zong a phusuk ve the rengot po chu an chung ko sumdin mun ti danglam theitu ani ve tlat si awangin seseki chuan a hun ola pianga a motor chu a service ve ta thin ani ti chuan zandariat vela seseki chuan service turin an in chu a chhosan leta a hemizan hian tumdang angbok chuan amoi tok passenger nein chaupo soilo chuan achung te tan theidop chhuale a chumi hnu zandar somvela chuan a thian then khatinen cafe pakhata coffee te inin chulai hmuna chuan refi a thiadenen chuan ti na te an nei ba ka inkom hlim na hun nuam tak mai mangin an hlim viawa chu chuan sesekril ro ha po chu a chhok le nge ani ti chuan chutia hun an man zo chuan an mani in lam theu pan to tura in thlaliam li in heta hian seseki chuan ama po in afate ina an mani chawa da thole man mo taka ina thlena ngai thote soin a thian de chu availe maya ma se seseki hian an in lam reng apan da ho lo mai coffee an in na hmuna tang chuan shopping center lam chu pan le in hei hi CCTV chuan lo la fu in seseki motor chunga hian mi pahni an chuang vi ani ti chu chiang lo ria win a hria the nge a hei mai ba ka helai hmuna hian darkar khat chuang seseki motor chu dingin annuwa mi pakhat tungi ani ti hriat lo chu CCTV chuan seseki car chunga alut lai chu ala fole boka ma se tu ti hriat lo mi pakara alut nu lok hian parking lot he chhosan le in hemi hnu hian seseki chu angai to em afati pula chuan a hole to tamya lo ani sesek buinawa hi July ni riat kumsang kha sakwa sumkwa pathuma tasir Zelensky District Republic of Borussia Russia lo pianga no pangte ani lai po in me che injing tok takle
adu zong le amamo zong in ngei to veka midang ti boi du mi alo mi ani mai pi alama engti kong zong a achung ti tan boina le har sana thlen adu ngai lawa chu mai ni lo mi inzir mi le athil ti na piang a hlotlin toma thei top chwa thin mi ni en aphak ang tokin amamo le na tur sum po athok chawk ve na sa thleya arwal pui dang ti anglo takin ha thoshe ane ngai lo ati theome heba ka hian no pangte ani lai atangin lam ne infiam na lama atui hleya function eng inge mo a thian tin lam thinin chuta alam hutu te chuan thiam an ti thin hle boka tin infiam na lama po abik takin volleyball khel chu athiamin inti siak na an tel chuma atim te chakpui lo ane ngai manglo hiala chu mai ba ka ele in afim khorin a hrisel na angai pui mo em ema atak sata na thalo tur thila chuan seseki hi me chen sum thei tak ani mai ba ka atana thalo tur thil reng renga chuan a in thunun hne thin biawa te chuan high school te thataka zo no chuan Burrasia State University a azirna chunzong pe le in chuta po chuan a thei do pin zirna lama chuan hlotlin atum hleya tin seseki hian adu ber chu ama pola sumdon lian tham tak din ani nge ani te chuan komsa ni som panga awani thlak takin university atang chuan a graduate ve ta hlawa hemi no hian ama pol ngeya sum tho chwa adu ve awangin atuina tak IELTS extension anti mit mul zum sei mang chuan a sumdon na bul chu atan ve ta roya atira chuan a hlok em lo na in amamo tlema zong alo phushu ve rengot po chu sesekitan chuan thillo mom tak ani ome ti chuan a sumdon a mi ti hmel hriat alo hlo zol nan le sum tam jok a tho chwa theinan social media mun sang sanga ai zona chu a the chhuak ka chur maya chu chuan omzia tam tak nei tirin a bul jan tir ai ngo chuan seseki po chuan sum alalu chak to zok hela chu mai ba ka ruwa man dang siam in sum don na lian ni rin tlak zok nei tum chuan puisa kholta a hetianga dorlian ve tok tak hong thei tura a puisa kholte alo tam to hnu December thakum sang ni somni pania no pang thom no zor na le no pang to stlem zong zor na a hong ve thei ta hlawa amai ro chu atira rin ain ador chu lon via ma se hun alo re de nu chuan ama angotin adora puisa lu za chu atam to lo hle a ma se chumi chung po chuan seseki chuan beidong lavin no pang thom no zor na dor le IELTS extension ati na mun de chu alakal pui ve zela heba ka hian tuna pasal lo ni ta bori sapo hi lekha zirlaya aton ni in ani nen hian reipo anin ngai zon ma in ani nei tamaya ti chon bori sanen hian fapa pani nein an chungwa chu an ma ni to ka an hlim em ema ma se a pasal bori sa hian thalak angai nat lo mai ba ka ami malnon social media vela pholan hi adu ngai vak lawa chuwan chon bori sa thalak le engche angi ati ti hi shia tura talo ani amai ro chu nu chitu te soidan chuan Boris hi uiwak vai enkol tu nei lo tela khom na huna thokin ama chuan law enforcement officer aloni to ni in an soi chutiang chuan Boris le seseki hi no pa in kom nge le in hmanga itak mai ani mai pi alama kong engki ma an no pa chuan anin ti phor thiamin anin thlop thin viawa chu mai ba ka an fa te an enkol na po anin lungrwalin no pa anin ang hian an thuron te po anin ngai poimo sak ton thin le a hei wang hian an ma ni situ te po in anin hmangai sia chu an sui wan sa in midang hmoa anin hau emo anin nel boy lai emo an lam hmu mi alo thu an soi nge ani ome hei ba ka hian seseki ti chung kwa hi chol hmanga rampon zin ti an chengin heng Thailand Moscow Turkey Cuba le St Petersburg munlar tak tak an chung kwa ina an tlol na lai thalak te chu seseki hian social media mun sang sanga bedang te hmu thei turin ada chhuak ve fowa tin seseki hi me che in vongli in uluk tak mai ni in nu ani to nu po hian in cheina angai puimu in aphak ang tokin alamoi theivia mai chunga chuan apoisa tho chwa sa then khat mangin thomnu changkang le man tau tak tak abika designer te ko chok leo po anei ba ka a thomno in me tur thlang thiamin thomno mai kan ti ang chi po moi takin ain bil thiam hle a chulawa hetia a thomno hak moizia ataksa ina a pholan theinan hian ataksa asol zoina sa in gym lama po akal taima thokat viawa chutiang chuan athil ti anga piang chu social media te po pho chwakin anun chu midang te pu in an ot thei hle a chu mai ba ka ain chei uluk ang che hian a pasal fanau te po athwa moi hne hle ni in an soibok
heng ba ka hian hun ola nei changin restaurant night club le karaoke hmuna te ha damna na hun hmang fawin hetia athil ti anga piang mi te hmu thei tura social media hmun sang sanga tar chhuak thin mi ani awang hian followers po anga ve phiana chu mai ba ka thalak nuam ti in cameraman to tak tak ma a in the thilvel te chu azel he nge ani ti chuan kumsang ni somni palia national beauty contest a omle tur tho se sekina sha chuan tilvi achakin chuta atilve nge thenan chuan ahma aya uluk zokin atak sa te chu asoi soina satba ka a hrisel na po en kol uluk chhautan ta hle a chutiang chuan a pasal bori sa chu beauty contest a omle tur tho chungchang te chu soipuin ani po tilve adu thote a soita a chu vele bori support chuan ahma ang bokin anu pui thutluk na siam chu lo pompuin chu beauty contest a chuan til arim ti sakta hlova hetia a pasalin arim ti pui no phe hi chuan a phak ang to ka a in buat seiba ka sang tak thleng turin a tha le zung a seng na sa thei hle a tin chung a in puat chana te po chu midang mu thei tura a pho chwa zel ba ka an training chen khate chu aru kala in social media chuan a post fowa tin a tuina tak ani bok nen a phur to in aril ru zong zong chu so an nei na tura chuan a pe ati thei hiala chu lova he so a hian a hlo tling ani hlo chuan ahma hun na satakin a in thlak danglam thei ti chu a hrichiang tak zet bok ani heti lai mekin bori support chuan anu pui chu a thlop tha in so atana a in bua sei thinan chuan hun thol tak a siam sakba ka a phak tokin anu pui du tak chu a fui phur ve renga tin sisiki po chuan a chunga a pasal thatna le chu so a thlop zia a hmu chuan a pasal chunga chuan a lomin in chung khura po chuan ati tur zong zong thul pha po adu bi khau lawa hetia soa atel na turata na ain bua se karlaka po hian asum do na le achung kwa chu a thei ang tokin en kol reng bok ani ti chuan so chu tan ani ta a chuta chuan rin ai takin se seki po chu so a chuan a cha in mi puilam mit po re lote alawata du tu po an pung chak veu mai chumi hnu april ni saria chu beauty contest a finalist te chu stage an pian moi tak mai tilang chiang le zwal tur kor moi tak tak ha a loading chhuak le in sisiki po chumi zan kher chuan amoi hle maya a hmela chuan zam na ai ma in a in rin tok zia chu hmu thei khop ni in chu so an nei na hmuna chuan a pasal po alo om ve renga ti chuan stage a anu pui chelo tak mai ding chu chuan hmel se thian lo in rengen chu zan kher chu sisiki le bori satan chuan zan do om tak ani hial ome hei mai ba ka contestant tena an thiam thil an pholan hun alo thlen chuan anau panlai tanga alo swang to thin mi pui tam tak ma a zai alo chak na chu ati hlotlin ba ka a chung te a thian ti le ama lo tan der ve tu ten rin om tak maya an thlom tla ta wanga alom zia thole a so du bira tel na hun rem chang ani be ringo te chu ro pui ati zia thu te asoya hemi zana na hi chuan sisiki hi a che thabera tangin mi pui lom po a hlo viau ni ngei turani a to pa result puan hun alo thlen chuan sisiki kuta chuan miss top model title chu hlan anita ani te chuan modeling lama chuan sisiki chuan besin tam tak nein amma hun in thlak hun tur te chu ami thla chuan hlim tak zeta ma se rin lo le besi lo tak main he so azo atanga ani lina a sisiki chu chin shia tur omzui mi alavin abo tatlat mai sisiki bona hian reilo te Russia rampum deuh tho chu a ngor ngi ni in mitam tak chuan mak anti tak zet ti ila asol om lave heti lai mekin a pasal chuan anu pui abo ni ti a shet vele anu chu ran bi ngalin an ina an fapa ti pahni ompui turin an thona awanga azina hmuna tang chuan aron shila heiba ka hian ama po april ni sompalia an che na in lampan chuan an thona atanga ho ngal bokin hetia maktak maya anu pui bo thut na hian a chhong hleya ti chuan in a thlen ma hian a chung ten seseki bo na chu police a lo report to in a theiang anga malak mek zelani a chu mai ba ka nu chui tu te seseki zon na thopui tur chuan mitam tak in volunteer helin heta hian mi bo zong thin liza alar team te po an ron tel ve nge boka chutiang chuan an ni ho le police chuan an thei to pin khopui chung ba ka ram hnoi le loidunga te chuan seseki sul hnu emo a omial takin ti in zonlam em po nei lo chuan an zong ta muk maya chu mai ba ka social media lama po mi sang sangin sisiki bona chu thedarin an hmu mai in rin na chu an ni lian hlum viawa te chuan ram hnoi lama an zonna chuan
meichhia le mipa jacket ba ka gym bag le mipa underwear thata ka in tuam chu an hmu ta hlova heta tang hian hu chhui tu de chuan be se na lian tak mai an nei phata a ma se heng an thil hmu te hi seseki ta nge ni ti fin fiana aum lo tlat mai amai ro chu meichhe jacket iptea engma hmu ni lo ma se mipa jacket iptea chuan driving license Nissan car chabi le apartment chabi ni nge ya hria chu hmu ni in heng an thil hmu na bulloka hian thisin ro vek to chu an hotel boka ti chuan an hu chhui zel na atangin driving license nei to chu kumsom ne paruk mi Stanislav Noriveka ni ti hriat ni in ani hi tunge ti hria tu min hu chui tu te chuan an bele ta chara chuta an hu chui zel na chuan seseki boni chia April ni som pakhata bo ve thoni in achung te pu in thu nei tu te la hria tir lem lovin arukin an song ve me kalo ni a he mai ba ka Stanislav anu soidanin afapa chu April ni som pakhat lai khan an ina zanre aron eya chumi hnu luka a phone chu ri in manhmo takin ein sem nga sok soka chuta local tu po chu soilovin anu bula chuan apartment a mutura akal to tur thor shilin manhmo takin a chhosan le maya ma se chumi hnu luka an biak po thei to lo thole achunga thil thalo a thlen an rin lo awanga thu nei tu te po hria tir an la ni lo thu te ba ka aruka an fapa chu an na zon ve mek thu a soita boka chu tiang ani ta ka chuan hu chui tu te chuan seseki bona le Stanislav bona chuan in kung kaina ani le nei lo chu an chui chian ngai le ta a chuta an hu chuina a alanda da chuan Stanislav chu mi papa ngai ve tak mai le khathiam tak mai ani ba ka afilin mi tai ma le ama hritu apiang chuan Stanislav chu mi fil tak ani ti in an soi deuh veka ma se kumsang ni somni pali kumtira khan anu te bula tangin 100 blocka apartment pakhata in son ve in chuta chuan chung kwa dina anun chu omjane taka man atum chhotan me kalo ni a te chuan hu chui tu te chuan seseki le Stanislav hian engimo tu ma hriat lawa in somna an ne chu an ring ta dewa amai ro chu eng in lei chen ange an nei ti ero tu ma in an shelo thung ani nima sela hetiang ani la hian seseki thian nai vai tak pakhat ketirini chuan a thian no chu night club a akalna pakhata hepa hian lampui tura som thole chuta tang chuan seseki hi bezuitanin social media seseki thalak post tam tak te chu like in a comment thin ni in a soya amai ro chu seseki ero in mi pa ngai biak thin ang thowa a biak ve thin thole thian ang chowa a en thu a soita tlat mai ti chuan hu chui tu te chuan chung thuan hriat nu chuan Stanislav le seseki chuan engimo in somna an ne chu an ring tak mi a chuta an chuina chuan seseki le Stanislav in kar hi seseki pasal bori sa hian arukin a hria anga chutianga anu puile mi padang om don chu adula owang chuan an pahni hian ada thata mai em niang ti zona chu nu chui tu te zona lian ber ni in bori sa chu tol that tu ani an ring ta bera amai ro chu voi tam tak thu zo fia tura ko ni ma se police ten seseki le Stanislav thatu nge ani ti rin theina tur chu Boris a hian an hmu lo mai pe alama seseki le Boris chung te chuan an fapa chu seseki chunga rap thlak taka chedu tur khopa aswa lo thule an nu pa chu no padang zong zong aya anin hmangai zia thote an soya chu mai ni lovin an chung ko tan chuan ro hmana tam tak po nei in fano dom tak nei le tura anin po cha mek thole an hlim thin zia thote ba ka seseki emo midang chunga po thil thalo tak ati chu an ring theilo tlat maya chuti lai mekin Boris ala in tu ma puina tel lo chuan anu pui bo zon na chu lo thok vel char charin damin emo thi in emo po ni se anu pui le afa ti no ni bok chu zon mu nge chu atum ro hle maya chutaka ra afa ti pahni la chuan annu lo ho hun tur chu ngak hlel takin an lo thlir be reng boka amai ro chu annu chuan honi reng reng anei the si lo chutia afa te annu ngai an tapa mu chang de chuan Boris a thinlung chu chemte vi tluk zet ang mai chuan ana thin hle bok ani heti lai vek hian Baya Street building number somrukna omte chuan an apartment kyang maya kar dum ding chu tu tangi ani shilawin adin rei tak ima bangle chu kar nei tu chuan a kar chu ngai ven tur le chulai hmun vela a local ngai lo awangin police ta hna chuan an lo report ve meka ti chuan he kar hi an chui zel na atanga alan dan chuan seseki kar nge ni ti hriat ni in chulai hmun de ya a kar alo amrik ngo chuan zona ati tampha ta hle a chu mai ba ka a kar chu abalin kar chunga chuan bol hlo thing noi le le noi tam tak lo omin
ama sisiki po chu dama an hmole po chu tu ma chuan an ring to lo hial mai ma se an be sin tlem ti chu tinung tangin engtiang po in sisiki chu ma se hmonge chu tumin an la be fan renga chuta an chuizel na atang chuan driver thotna lama kar tuk berdar thalanga thisen hmu ani a ma se hei hi sisiki thisen nge ni e ti theina turin finfiana aum lo le tlat mai amai ro chu CCTV in April ni som pakhat zana sisiki kar tlan lai alo lak fu sang te chu zirchian nei le ni in khamizan dariat le mi somli panga khan sisiki chuan himini atana a passenger na hnung ber tur chu Bernos kaya Armavirus kaya lam apan pui ni ti fute cha chuan alangta a heiba ka hian akar khalpa chuan dariat le mi somnga pasaria a thian de chu kolin coffee in puya som ti hriat ani boka ti chuan a passenger te ada fel nuwa Corona Flower Saloon Bakonova Street a kalin chuta chuan a thian tinen coffee in hun hlimom tak an mangta a chumi hnuwa a thian tinen chuan in thlaliam le in sisiki hian a thian ti pula anin lama a ho ngal tur thopo a shil nge a ma se sisiki hian dar som le min somli pakhata 158 Babuskina Street a shopping center pakhat mun chu apan le a heta hian sisiki kar chunga khan mi pani anom ni nge in camera khan alola ani kha amai ro chu tu tinge hriat ani lo thung chu mai ba ka hilai hmuna hian ri tak dingin kar atang hian tuma pon lama an chuak lo boka tin hetia shopping center parking lota ri tak anom hnu hian mi pakhat lo thleng vele in hei hi Stanislav ani nge ya hriat ani a ti chuan kar chunga mi pakhat alu hnu lok hian parking lot hi an chho santa ani heiba ka hian zandar som pani le min somli palia sisiki hi telegrama alu tani ti a hriat theya ma se hemi hnu hi chuan a mobile phone chu jingda ruk le min somni pariata akar an hmun a ti nun le ani ma kha chu anung le to mi alawa a omzia chu sesekin zandar som pani le min somli palia telegrama alu le hnuwa social media hmundanga alu le na hi hmu ani talovin jingda ruk le min somni pariata akar an hmuna hmuna khan ti nun le ani a amai ro chu tu in nge a mobile phone hi tinung ti ero hriat thei ani lo thung chuti lai mekin Milakov News tia hriat te chuan CCTV footage police te poina mi pui hmu thei tura an tlang zar lo thil chu an news a hian an lo tar lang choya chu April ni som pakhat zana Bacon Street a Suzuki car ang tak mai tlan lai le car chu adin hnu mi pahnih chu anin swal nge nia hriat thei tur hian camera chuan alo la fole hlova ti chuan pakhat zawk chu leya chuan tloin ading zawk chuan car atangin thilian tak mai chu ala chhuaka ma se chu chuan mi pakhat le tlulai chu beitalavin kara chuan alet le maya chumi hnuwa kar chu tinungin chulai hmun chu a chhosan ni in alang hei mai ba ka mini somli pang hnuwa kar chu Bacon Street a chuan alet le ti po hriat ani boka ma se hei ba khi chu he news hian footage chu mi pui hmu thei turin an tlang zar to lo ani ti chuan April ni som pani to ka mi pa le me che jacket ba ka thildang an hmu hnu lo khan abul ka in chu maktak main akang ral vek maya hei hi mi te chuan fin fiana ti bodu wanga mi in an halui anga an ngai mi a tin in chu akan na sat ema wangin chulai hmuna chuan ruang kang bang ema po lo omta se hmu ngaina om lo shima amai ro chu hei hi rin thu mai ani awangin nu chui tu te tan ero thu tak hlataka lakchi ani lem lo chuti rwal chu mi pui then kha chuan Stanislav le sisike ruang chu in chunga kha ni khoshilawa anom hnuwa emo tha ani hnuwa halral ani nge an ring hlea ma se kan soitak ang khan fin fiana apoimo bera wangin fin fiana engemo tal tel lawa chumi chu ani tia police te mi poite hria te ringo chu thil fel lo takani a chuwang chuan fin fiana pakhat tal mu in ringin police chuan an thei do pan chhole ta ngal chara amai ro chu kong aping tak zet thung ani nima sila nu chui tu te chuan thil pakhat an shet belle ta hlau mai khamizan thil thlen zan nge ya an rin April ni som pakhat zan khan rel konga sisiki kar ang tak mai chu mi pakhatin akhalai chu rel kong sem tu te chuan mu in chutia rel kong ading ani awang chuan engthil nge thleng ti shatorin rel kong sem tu te chuan kar omna lam chu an vapan wata ma se kar chunga mi pakhat chuan police ID ni om tak phorin boina ani lo thu lo soideya chumi hnuwa a kar po chu cheng taka an enma chuan kar chu chak takin atan chuak le ngal ni in an soiboka ti chuan hetiang thu nu chui tu ten an shat le hnu hian
beise na thar nei phale in tunge police officer khamizana rel konga tlan ti sha tum chuan an thei to ban chhuali a amai ro chu tu ma khamizan khera rel konga tlan an om an sha si lo hei wang hian police chuan sisaki bona chuan zona an nga to veu maya tin case chu rin a in aboi chuarin ma han lak le mai dan po chu awang hle boka ma se Stanislav le sisaki chu cholawa la zon chun zom reng thoni in heta hian nu chui tu te chuan ram hnuaya me chelu khum le bute an char le a ma se an thil char thar chu sisaki ta nge ani tia sia theina dor engma omle si lo hei mai ba ka khang an thil mu zong zonga khan jacket le chabi chau kha fin fi an rin tlak le pom tlaka an ngai ta bok ani chuti lai mekin Stanislav nu chuan afapa chu khoya emo dama ala om ngei rena ala nei lianin sisaki bona le afapa bona chuan in kong kaina ani aring theilo tlat maya chutiang bokin bori sapo in anu pui chu reilo te a dam taka an ina alo kir le mai chu ringin an fati pahni pu in an nu chu dam le hlim taka an bula ala om vele nge an ring hle boka amai ro chu rin dan sang sanga chuan Stanislav hian sisaki chu arukin alo du hle anga ma se sisaki hian Stanislav chu du lawin chu adu lo na awanga a thin rim chuan sisaki hi arubo tamai nge ti le a tha hnuwa ama hi atlan bo ve ta dei niang ti te nge Stanislav le sisaki kha arukin an lo in ngai zong renganga chu sisaki pasal bori sa hian no sha in a thin rim lu tukin sisaki ti pahni hi a that mai zok nge bori sa law enforcement officer hlui lo ni to thin hian mi pahni ruang thoruk chu a har sa don lo ti po chiang hle maya tin thil thlen zana rel konga police id manga sisaki kar khal tu po kha ama sisaki pasal bori sangai po hi ani ve theitlat thoboka heilo po hi rin dan dang le chu Stanislav le sisaki hi in ngai zong in tu ma shat lawin an tlan bo de te po ani ve thei thowa ma se sisaki hi a fati ta na nu thatak le fati mangai tak mai ani awangin a fati hla tur hian khoya ma akal an ring si lo amai ro chu heng zong zonga hian fin fian mu mal tak mai a om lo awangin thil chiang taka soi thei ani lo mai pia lama Stanislav le sisaki hi damin an la om nge an thi to zok ti hi shiat ani talawa tin lo ladam ta se khoya nge an om ta kang le lo thi to ta ni se khoya nge an rong hi awmang tu tha nge ni ta ang le Stanislav le sisaki hian arukin in somna an lo ni rengem ti hi tu te tan po a zona lian tak mai ni a chumai ba ka kara midang pahni te kha tu te nge ani ti shiat ani talo bok nen he khi si aboi chor tak zeta he wang hian sisaki hi damin ina alo holi ange arwang hi nakina mu ani ang tia atop kan khar mai angai don ta ani ole khati zong kha sisek buina vai khesa kan ngai thlak le the chu ani a siseki chunga hian engthil nge thleng ti hi tu ma in an la shilawa ma se mitinin rindan an nei theu ang bokin keini ngai thatu te po hian kan nei ve nge nga kan ngai dan te comment section lama kan lo soi ve le theu don nia